Chu pa badge a hmuh chuan a dah tha hmak a. Dakin puina a pek ang chiah address inziahna lehkha chu hmu leh bawkin tu emaw chuan an hma khalh tih a hre thei. Chu pa chu tunge a nih? Dakin pu khan a hriat a ring bawk a, an let leh vat. Hetia an let lai mek hian Sennu leh a pawl te pawn an dakin lam chu an lo pan ve chiah bawk a. Chu te lo hma khala an main dina lehkha thawntu thah sak tu te chu Sennu te hi an ni. An mizawn an main din ber an va hmuh loh avang chuan thinrim hle in an dakin pu chu a beng sawk a. Aw Yang Ming an main din chu khawnge awm sawi turin a ti. Mahse dakin pu chuan a hre bik lo. Sennu chuan a zep ni turah a ngai leh hmak a. A naute chu that turin thu a pe ta rup mai. Mahse an thah hma chiahin chu te khan lo thleng ve chiah a, an Mendina lehkha thawntu thah saktu chu Sennu te an ni tih pawh hrethiam nghal vek. Sennu pawn a naute chu thu a pe nghal. Awlsam tein Hozi chuan a lo tuk thlu vek a, chu pawn Sennu chu a bei. A lo dan pahin a evil poison in dakin pa kha a kap pawp a. Ani pawh poison avangin a boral nghal. Chu pawn engvanga pawisawi lo that nge nih leh an main din chu engvanga zawng nge nih a lo zawt vat. Sennu pawn a sawi duh bik lo. Ka duh ai ni hre hnem tlat. Dah bo vat i ngai a ni, a rawn ti hmak mai. Chutah Hozi pawn a rawn bei nghal. Mahse lo bum zeuhin a taksa a poison chu lo thun leh hmak a. Chu thinrim lutuk chuan a bei buan buan. Mahse engtin tin emaw a lo bum thei zel a. A hma anga inpet tir chu a tum tawh lo hle. A hma kha chuan chhan tui nei, tunah chuan tumah i nei tawh lo tih leh khik len pawp chu rual. Chu tan thawk lakna hun a awm lo. Thah ngei tumin a rawn bei zung zung a. Chu lo inveng ve thei zel mahse a chan a chhe zawk ta lek lek mai. A chhan pawh a hma ni an infight khan feng huan i awm ve tlat bawk nen. Sennu hian a duangin a evil technique a hmang ngam meuh lo. Tunah chuan feng huan i awm tawh lo bawk nen a chen a rem rem hle a ni. Mahse a dagger-a chu u a khawh zawk chu Mengkar khan a lo dang ve leh chat a. Chu u chuan chhantu a neih leh tlat. Sennu pawn Fairy Meng eng nge i lo tih ve? An sawi kha a lo dik a ni. Lasi ianga hmeltha chu i lo nih hi mawle tiin a lo chhaih zuah zuah mai. Mengkar pawn chu u chu a that leh that loh a zawt vat a. Ani pawn a that thu leh Hauji zawk chu a that vak loh thu a lo hrilh ve vat. Mahse pan an tum chu Sennu bawkin a lo dang leh. Hauji pawn Mengkar chu Sennu aia level sang a nih thu leh a hneh chuan loh tur thu te a rawn sawi ve sak a. Sennu chuan a dekarin a khawh pawp. Mahse Mengkar bawkin a lo chhan leh hman. A blade chuan Sennu pawh a tin ta ran mai. A thil tih chu ngaihdam tlak a nih loh thu a hrilh ve sak a. Mahse Sennu chuan engah vak a lo ngai lo. Lo chhaih let zuah zuahin a evil poison in a bei thut a. Mengkar pawn a lo bum hman. Sennu aia level sang zawk a ni bawk a, awlsam tein a man bet leh ta hmak mai. Mahse Sennu a la zam lo nasa. Chhungkaw thil ti thei tak an nih thu rawn sawi zuah zuahin intantai sek ve hi engmah in ni lo. Tawngkam khat lek ka hmang a nih veih chuan ka tai ni nghal thei tih pahin a bei leh thut a. Mengkar pawn lo dang per chhawkin a dagger pakhat chuan amah a rawn chhun chat. Chutah ama poison ngei chuan rawn fan tanin kar loah chuan a chat thla ta der mai. Mahse rei lo te hnu chuan rawn che leh tuah tuahin Mengkar chu a rawn beih chhunzawm leh nghal. Ani pawh lo indang zung zungin Senue chuan a khawih fu thei bik lo. A thinrim tawh lutuk chuan a rawn bei leh buan buan a. Chu pawn rawn puih vatin an invai nghek hnuah Mengkar bawk chuan a rawn vai pawp a. Sennu chu che tur a awm ta lo. Chu mite khua pawh rawn kal khawm sup supin Mengkar te chuan rawn fak mawlh mawlh. A hnu chuan an inhmuhkhawmna hmunah Chennan chu lo nghak thap a. Kar lo a ni pawh rawn kal hne hne. Chu chuan i lo va lang har ve a lo ti vat a. Chennan pawn a rawn chhuah ruk lawk theih loh thu lo hrilh vatin an main din chuan va zawn hmuh leh hmuh loh a zawt ve nghal zat. Chu chuan an hmuh loh thu rawn sawi zung zungin lehkha thawn chuan main din a rawn thawn a nih loh thu leh an din atanga tu emawin a lak hnu a rawn thawn a nih thu a rawn sawi ve vat a. Mahse chu lehkha thawn chuan din a ziak ngei a nih avangin a la thi lo tih an hre thei. Tuten emaw an man ni an hriat thu te pawh an lo sawi ve tliar tliar a. Hozi pawn Markhi Sennu an hmuh thu a lo sawi ve sap. Chu pawn Sennu a chet dan zawng zawng leh Yunlam tana an main din a awm tih a lo hre ve thei zel chu mak a tih thu pawh rawn sawiin Sennu chu a thih thu te pawh rawn sawi par par a. A thi tih a hriat chuan Chennan chuan pawi lo ti hle. A chhan pawn zawhna chhanna thenkhat a hriat a rin vang a ni. Chu hnenah eng nge i lo thah thawt thawt a? a ti bung nghut a. Chu pawn keimah tha ni leu, Sister Mengkari a ni, lo ti zung zungin Sennu nan mahni thah tuma beih dan vel leh Mengkar ngei pawh a beih thu te rawn sawiin a nihna dik takah chuan ama poison vangin a thi a ni, a rawn ti. Nichina batch a lak kha Chennan a rawn pe bawk a. Ani pawn chutiang batch chu a hmuh tawh thu rawn sawi ve vatin an lep din a mi leh sa te batch a nih thu pawh rawn sawi ve nghal. Tichuan chu batch neitupa pawn lep din a mi leh sa a ni tih pawh an hre thei. Mengkar pawn Chennan chu thil hriat thar a neih leh neih loh a rawn zawt. Ani pawn an lep din a chenna hmun ni awm tak a hmuh thu leh tah chuan gate pakhat lo awmin chu gate chuan vengtu a neih thu te bakah a chhungah chuan thil pawimawh tak awm nia hriat thu te a rawn sawi bawk a. Chu te thil hriat leh a lo rin dan te chu khaikhawm leh zung zungin chu gate chhungah chuan an main din chu awm tlat hian a chhut chhuak bawk a. Khawiah mah zin tura chhuah bo daih chu ring lo burin an lep din chuan a man niin a ring bawk a ni. A ngaihdan rawn sawi chu dik hmel riau hian an hre tan bawk a. A lehkha rawn thawn te pawh an ziah luih tir bakah hun rei tak an hren theih nana rawn thawn thin nia hriat thu te pawh Mengkar chuan a rawn sawi ve sap a. He tih lai hian Senua u Senwei leh hote pawn Yunlam town chuan lo lut ve chiah bawk a, a nau thih thu pawh a hre tawh bawk a ni. A hote pathum pawn a nau thattu Mengkari tle reuh chuan rawn hlan. Mahse Senwei chuan chu mite chu lo dah tha nghal hmak mai. A sava ho pawh Senlan lamah chuan a rawn tir nghal. Chennan te pawn engkim chu chhut chhuak angah an lo inngai tawh. An Mandy nanga lehkha rawn thawn tupa an thah nachhan pawh engmah a sawi chhuah loh nana that lek an ni tih te pawh hre chhuak leh zel a. Chu ai mah an hriat chian leh zual chu engang pawn hma la mahse an hma khat leh chat chat dawn tih hi a ni. A chhan pawh Path of Destruction mi leh sa te chu tam tak an zirlaipui te zingah an awm ve miau si a. Mahse Chennan chuan chu chu a pawm ve lo. Competition chuan Levdin a host tur a nih thu rawn sawiin chumi chhunga an main dean chhanchhuah tum thu te pawh rawn sawi ve vat a. Mahse amah ber chu competition a tel tur a nih avangin buaina a awm leh tlat. Mengkar pawn dawm a a awm lo tih an Levdin in a hriat hma nge let tawh tur chuan Chennan chu a rawn ti. Hauzi pawn a nih chuan engtin nge ni anga a ti hman chiah. A thutna lung hmang chuan Mengkar chuan Chennan ang chiah a rawn siam hmak a. A technique hmanga duh duh dana control theih thu rawn sawiin a example atan Hozia chu a kaihthawh tir bawk a. Chennanin an main dean a chhanchhuah chhung hian ama lem chu competition ah an tel tir dawn a ni. Mahse inrin ang ngawt a lo ni lo mai thei. Chutah Senwena sava te pawh khan an rawn bei thut. Mahse an lo bum hman. An lo let leh chuan lo vai pawp a. Mahse an la thi vek lo. Mengkar pawn a blade hmangin a dangte chu dah tha leh vek. Pakhat hi dawhkanah chuan rawn ta thum dawpin scroll pakhat hi a rawn chhak chhuak hlawl. Mengkar pawn chu scroll chu a phelh nghal. Tah chuan ka nau thattu chu keima'n ka that dawn a ni tih a lo inziak khiau mai. Mengkar chu a rawn sawi chhan deuh niin a lang. Tichuan ni thum lai a liam leh ta der mai. Chumi ni chu competition neih ni tur a ni. An right dean pawn an student thlan chhuah pali te chu a rawn ko chhuak. Chu mi te chu sawi ngai loin kan hre vek. Mahse Mengkarin Chennana lem a thununna chuan left dean pawn a lo hmu thawi fua a. Mengkar pawn a rinhlelh loh nan a han nuih tir sek. Chu chuan hna pawh thawk tha ngang mai. An left dean pawn a ngaihven zui ta bik lo. Zianu atang pawn student pathum chuan lo chhuak them them a. An che velah chuan an inring tawk hle tih a hriat theih mai. An hotupa ber Senway chuan Mengkar chu a rawn signal zeuh a. A unaupa thattu chu zuah tum bik lo niin a lang. An right din pawn Zianu te chuan din pakhat mah an lo lan loh chhan a lo zawt vat a. Pakhat tawng thei deuh chuan lo chhang vatin. An competition chu thil ho tham mai mai nih thu leh an din te inrawlh kher a tul loh thu rawn sawiin nangni Senlan te angin kan din te hian hman ve mai mai lo. He competition hi kan pathum lek pawn kan kai hruai thei a rawn ti zuah zuah a. Chu chuan an right din Dongfang a ti sa zak mai. Chuta chhapah chu tawng thei deuh pa chuan a thuin a tumpui tur a rawn thlang leh hmak a, chu chu Kai Wen a ni. A lo entu sen lan te pawn chu pa chuan lo ei lo tlang hle. Kai Wen chuan sawp hrep sen ti ngei mai. Ani pawhin ring tawh hle in sen lan tana theih tawp a chhuah tur thu a rawn sawi ve sak a, chu pa chu a bei nghal. Mahse chu chu in warm up na ang lek a ni. Chu pa pawn Kai Wen chu tunge a nih leh eng chhungkua atanga lo chawr chhuak nge a nih a hriat thu te a rawn sawi leh zuah zuah a. Kai Wen chu a ngai nep tak zet. Ani pawn a thunder technique rawn hmang ve vatin chu pa chu a deng pawp a. Mahse engah vak a lo ngai lo. A technique rawn hmang ve zeuhin Kai Wen a thunder chu rawn tih tawp sak hmak a. Amah chu a beih chhunzawm leh nghal. Kai Ben pawn lo bum vek thei mahse chu pa chessboard technique ah chuan a tang ta tlat mai. Chutah a duhna lai lai ah chuan a technique in a rawn vawm pawp pawp a. Kar lo ah Kai Ben pawh a tlu ta hnawk mai. Chu chu a zirlai pui ten an lo hmuh chuan tho leh turin an lo au vak a. Chu pa chu sawp hrep se an ti hle. An right din pawn Kai Wen nep lutuk chu lo tei thei vak lo. I va zirtir tha ve. Engtin emaw i ti lo nih chuan a nunna der thawng mek a ni aw, a lo ti bung nghut a. Mahse Kaiwena Master Yang Lin chuan, Aih, chutiang a ni lo. Nunna der thawng zawk a awm chu Fui zawk saw a ni, a rawn ti. Tah hian flashback zuai a ngai tlat mai. Hetianga Kaiwen a zirlai chhuan vawr ber a nih bikna chhan pawh eng dang vang a ni lo. Nikhat chu a zirlai zawng zawng chu Spirit Fire Mushroom an tih lo hawn thei apiang. A zirlai chhuan vawr bik a nih tur thu a lo hrilh hnuah Kai Wen chiahin chu Spirit Fire Mushroom chu rawn hawn theih vang a lo ni. Ta tang chuan a zirlai dangte aiin zirtirna a pe tha bik hle a, a zirlai chhuan vawr ber a lo ni ta a ni. Tichuan kan flash go leh thei ta. Kai Wen a tumpui tawpa Fuyi chuan, Nang ang mi lak tlak loh hi chu chhungtin hian kan kawl vek a rawn tih khum sak a. Chu chuan Kai Wen a ti sa hle. A lo beihna tur laka ta lo inven nan a in frozen hmak a. Fuyi pawn a rawn bei nghal. Mahse Kai Wen chu hmuh zui tur a awm ta tlat lo. A zawng ruai a, a rin loh deuhin a hnungah tak Kai Wen a rawn lang thut. A technique chu hau a tih thu leh a chessboard chhunga tan atang khan tih theih a nei dawn lo tih a hriat vanga clone pakhat a lo siam daih tawh thu rawn sawi ve sakin Hui chu a rawn frozen hmak a. A aisa khawh leh zawkin kan chhungkua hi ngaihnep chi kan ni lo tih leh a frozen dew hmanga rawn den chu rual leh nghal. Hui tan dan ngaihna a awm ta lo. Thi lo mahse che turin chakna a nei tawh bik lo. Chu chuan a zirlaipui te pawh a lo ti hlim kher mai. Hetih lai hian Chennan pawn an levdian a chenna hmun kha a lo pan mek a. Chu gate vengtu fanghmir lian zet chu hruai bo ngai tih ngaihtuah chhuak leh vatin Candy hi a theh lut zeuh. A technique hmangin a ti lian leh hmak a. Chu fanghmir pawn lo ei duh hlein a dang chuan a hruai chhuak leh hmak a. Gate ah chuan a lut ve nghal. Mahse lehlam pang a hawi chiah chu a rin loh deuh a hmu. Chu chu eng dang mah a ni lo. An main din ni loin ramngaw gate dang lo awm chu a hmu ni. Mak pawh ti hle in gate ah chuan a lut ve vat a. Mahse gate dang bawk hi lo awm leh tlat mai. Mak a ti tulh tulh a. Chu gate a lut leh chu gate dang bawkin a lo hmuak leh. Chutiang gate chu tam tak a awm ringin a Divine Void Step hmangin a tlan lut zung zung a, mahse awmzia a awm lo, gate dang bawk chuan a lo hmuak leh zel. Chutah a ngaite bawkin a lut leh zung zung a, tun tum chu gate chunga thil inziak chu a hmu leh tlat. Ancient Language a chhiar thiam avangin chu gate luh dan pawh a hre leh thuai a, tichuan a tawp a tawpah gate dik takah chuan a lut thei hram a ni. Heti lai hi Kai Wen-in Fui a hneh lai chiah kha ni bawkin a master chuan nuih sak. Ani pawh a lo bu zeuh a, mahse fanghmir pakhat chuan eng emaw hi a rawn hrilh. Ani pawh rang takin a thlawk bo zui nghal. Chenna'n gate a lut ta pawn an main din chu a hmu. An lo rin ang ngeiin man a lo ni. Mahse chet a lak hma chiahin an lep din pawh a rawn lang ta hlawl mai. Chenna'n atan phat kual vel khan awmzia nei tawh lo. An lep din chu lo bei nghalin engvanga an main din chu man nge nih leh engvanga Path of Destruction lam tang nge nih a zawt bawk a. A theih tawpin an lep din chu lo bei. Mahse rin loh deuhin an main din ber chuan hun chu a rawn ti tawp hmak a. Chutiang power sang lutuk a hmang thei chuan chen nan pawh rilru kal thui tir hle. Chutah an main din chuan insual tawh lo turin a rawn ti. Yanglin chuan engmah tihsual a neih loh thu leh Path of Destruction ho vang hetianga enkawl ngai awm ta nih thu rawn sawi leh sap a. Chennan te hian an lo hresual chiang kher mai. Yanglin hian an main din chu man loin Path of Destruction ho lakah a lo veng him char char zawk a lo ni. Tichuan an main din pawn ti hian a thil tawn chu a rawn hrilh. Kum tam tak kal ta atang khan Path of Destruction ho chungchang hi lo hre daih tawh. An academy atanga hla vak lo, khaw pakhata mipuite chuan bo thu a hre leh. An bo chhanah chuan Path of Destruction ho an inrawlh ni ngeiin a hre bawk a, a finfiah turin a chhuak ta a ni. Chung mi bo ho chu cultivator an ni deuh vek a, an thisen zawng zawng chu hip chhuah sak vek an ni. Chu khuaah chuan a titute hmuh tur an awm miau loh avangin hmun dangah chuan a zawng zel a. Puk pakhat hi hmu chhuak hlawlin tah chuan cultivator bo ta te ruang tam tak ruhro a lo chang vek tawh chu a hmu chhuak a ni. Chu puk a luh zel chuan ruang thar lam tak tak hi a hmu leh. Chung cultivator te thisen dawt kang sak vek tupa pawh a hmu. A hming chu Wei Yan a ni. A chenna hmun lo zawng hmutu an awm chu a lawm lo hle a, Ouyang Ming chu a rawn beih nghal. Mahse high level power nei ve ve an ni bawk a, an inhneh tawk kher mai. An power level a san ve ve vangin an bei lai pawh a pui kher mai. Chutiang an in fight fe hnu chuan Ouyang Ming zawk chu ding chang thei hlauhin Wei Yang chu a technique in a man bet thut a, ani pawh che tur a awm lo nghal. Chutah a demon thil tih theihna chu a lak sak vek a, a khung tha leh hmak mai. Mahse thi tawh anga ngaih Wei Yan a thlarau chuan a rawn luh khung hmak a, ani pawh na taka inhliam bawkin ta tang chuan nikhaw hre loin a awm char char a, a hnu feah an left din Yang Lin chuan a rawn zawng hmu thei hram a ni. Chung zawng zawng a hrilh hnu chuan Yang Lin chuan nunna chhantu a nih thu a rawn sawi leh sap a. Mahse Chen Nan chuan engvanga an left din a rawn zawn chhuah chu nghak kher nge a nih le? A duh chuan a technique hmanga koh theih thu te a rawn sawi ve vat a. An left din chu a la ringhlel ve deuh hlek. An main din Ouyang Ming pawn a spirit chu na taka hliam a nih thu leh treatment na ran mai mai chuan a tihdam theih loh thu te rawn sawiin Yang Lin bak amah enkawl thei tumah an awm loh thu bakah a chanchin tumah hriat tir tha a tih loh thu te rawn sawi bawkin Path of Destruction hotupa Wei Yuan thi tawh mahse mi leh sa tam tak an la awm thu pawh a rawn sawi bawk a. An hotupa phuba la turin an lo kal leh ngei dawn tih pawh a hre chiang hle. Mahse Chennan hnenah a chunga thil thleng chu tumah hrilh loh turin a ti. Chennan pawn aw le lo ti vatin Yanglin a technique hman Evil Blood technique chungchang rawn zawt ve vat. Yanglin pawn a technique chu God anga powerful tak siam tumna God Creation technique a nih thu a rawn hrilh. Chu chuan Senlan him theihna tur awm chhunah a ngai bawk a ni. A chhan chu Path of Destruction ho hian chak hle a, an evil power hneh theitu tur mi powerful tak an mamawh a ni. Tichuan chu technique in a mamawh Divine Blood leh Flesh te chu la khawm zel a, chu chuan natna tihdam theih mai bakah Evil power do let tur kha va chak power a pe tel thei bawk a ni. Chu technique in a mamawh zawng zawng a neih hnu chuan a vawi khat nan Kaiwen leh Lengfengah chuan enchhin na nei. Mahse Kaiwen a taksa chuan a dawl zo rih lo. Lengfeng erawh chuan dawl zo thungin chawp leh chilin level four a kai nghal der a ni. Tichuan a God Creation test chu hlawhtling rih hle a, mahse chen nan a lo lan khan amah chu a danglam bik hle tih a hre thei. A thisen chu rukin a la bawk a. A rin ang ngeiin Chennan a thisenah chuan Divine Blood leh Flesh a tel tih hre leh zelin nang hi kan tan i pawimawh dawn hle a ni a rawn ti. Chennan pawn Divine thisen kai maw ka nih a lo ti ve vat a. Yanglin pawn nang hi tungei nih chiah le tiin a rawn zawt. Chennan chuan sawi mai la in awih lo mai thei tunge ka nih tih hre tura Senlan rawn pan pawh hi ka ni a lo ti ve vat. Mahse Yanglin ve thung chuan Canon script vanga lo kal zawk i ni lo maw? a lo ti leh khauh mai. Divine Weapon bakah Divine Blood Sky i ni leh zel a. Eng pawh chu ni se Path of Destruction mi leh sa chu i ni lo phawt. Mahse tunah hian chak theihna chance i pe mek a ni, a rawn ti. Chennan pawn Path of Destruction ho nuaibo chu thil duh a nih thu rawn sawiin an Levdin chu misual pawl a ni lo tih a hriat chuan a lawm hle a. Tianun script chhiar a chak thun hre tawh tho bawk nen, competition a sen lan a chakpui thei nih chuan lawm an atan Tianun script chhiar phalsak tur chuan a lo ngen zaih mai. An men din pawh thaw halin, Ni mai rawh se, a rawn ti. Yanglin pawn hun khawh ral loa Rina lam chu pan vat turin a rawn ti. Arina lamah pawh leng feng leh Zianu mi leh sa pakhatin lo inhmachhawn mek a. Chu pa chuan, Nang hi chak ber chu mai nih, a rawn ti. Leng feng pawn, Chak ber chu ka inti hauh lo, a lo ti thawp sap a. Chu pa bawk chuan, A lo ni maw? Theihna i nei sang hle niin ka lo hre pek a. Mahse a pawi khawp mai. Ka blood poison blood hi centimeter za lai a sei a ni. I lo counter thei nih chuan i bawn ngawt ang tiin a rawn vai thut a, leng feng a lo phu duh ei lo. Chu pa pawn a blade in a tai fu apiang, a poison avanga an thih nghal thin thu rawn sawi leh zuah zuahin a rawn vai leh pawp mai. Mahse leng feng chuan engah vak a lo ngai duh der lo. Chutah, Enge i hlauh vangin i tawng chhuak thei ta lo ami? Tih pa rawn vai leh tur che chu leng feng a che chhuak thut a, a blade a vai chhuak ve ta fua mai. Chu pa poison blade chu bung hmawkin a tlawm chu ni nghal der. An zirlaipui te pawn leng feng hming chu an lo sawi rual thup thup mai. An right din pawn leng feng chu next round a inhlan kai thu a lo puang ve nghal. Mahse leng feng chuan a blade chu a en chiang vat a, curse mark hi a rawn lang. Curse mark maw? a ti sap mai.